A hmasa in hei hi kan han tarlang phawt ange MZ081737 Rodeo scooter hi tuikual biakin bulah rei tak a ding tawh a thla thum chhung vel a ding tawh a ah a neitu in awm remchang a in lo hmuh nih chuan tuikual yma hruaitute hnenah ngaihven thei a ni a garage ah an lo dah tha a tunah hian awmna atang hian nawr sawn a ni a ah a neitu in awm a nih chuan i lo ngaihven rang dawn nia. Hetiang hei zo hnuai chhuk thla kha ania kawng sir two wheeler awm zawng chuan nem thlu thla vek a ni hei leng zing dar li a ni a tlu thla vek a ni tlu thei ang a tlu thla vek. Vaivakawn zo hnuai chhuk thla kha a ni a, tuna video kan lak tak kha tuna mi thlalak kan hmuh tak hi chu a ni lem lo a, a mak khawp mai a, an lo nam thlu vek mai a tikhan a suah sual thla khawp mai, an rilru tur nia ka rin chu kawng sira parking ni lo a dahna lo tura kawng sira khatianga motor dah kha an ngaih thei lo. A nih hmel khawp mai an rilru a lan dan chuan ah tuna kan hmuh lai pawh hi Zohnuai chhuk thla zel kha a ni a, Chhangur kawn lam pan pheina kha. Heti hian kawng sirah hian ah motor chi hrang hrang a ding a, a vehna an vehna an hnawh chhuah mawlh mawlh chung pawhin ah duty ten an zuk hnawh chhuah a, an zuk man vek tum pawhin a hnu lawkah tiang hian dah a ni leh zel a, a luhlul thlak ngar ngar ve bawk khawp mai a, tin kawng sira dah ringawt mai hi chu ah a tih zia lo kawngpui zau tak tak kan nei a kawngpui tha tak tak kan nei a ah kan han nei zau dek dek a ah kawng sir zau lai apiang mai hi chu garage ah kan hmang a tih theih deuh thaw tawh tlat mai a ah tiang hian han kal kual ila a hriat vek mai a mahse zan lamah tak hi chuan kawng sirah pawhin lo riah ta ila buaina harsatna a thlen tam lo khawp mai amaherawhchu chhun lamah tawh hi chuanin buaina a thlen hnem khawp mai hei hi chu kan ngaihtuah chian deuh ngai niin ka hria ah tuna a ti tlutute kha a suahsual thlak a tul lo tak zet. Mi in kawng laiah pawh a chhiat avangin motor lo dah se, ah che sawn thei lo pawh ni se kha kha lo tih chhiat emaw lo sawi sak kher kha a tulna a awm lo a, a tangkaina pakhat mah a awm lo bawk a, a suahsual thlak tak zet zet a, chumi karah chuan ah kawng sira motor dah te ngaithei lo tak tak thil tih a nih ka ring tlat kha thil tih kha thil kha chu ah a se eng pawh ni se zan lama kawng sira park hian traffic a ti zam ngai. Lem lo, ti zam ngai vak lo tih hi ka sawi duh a, chhun lama hetianga tuna kan hmuh anga hnawk tak tak a, ah ni leng leng maia dah thin te, heng ho hianin ah an tih buai ber a kan Aizawl khawpui hi chu zan lam hi chu a thut dang teh chiam lo a, suahsual thil tih pakhat ve ni bawkin ka hria, ah ka ngaihdan chuan ah tute emaw eh. Thaza laklawh vel leh infuih insawi phur laklawh velin ah an tih vel a nih ka ring tlat a ni. A khatiang thil tih thin te kha in lo awm a nih chuan in rilru siam fel ula thlak ula a tih chi viau ang. Midang tana harsatna ah thlen zawng leh buaina siam zawng mi lir thei sawi sa zawnga khawsak hi chu a mawi lo a tha lo tak zet zet a ni. A mizo zia lo hle bawk. Mite kan tanpui thei lo a nih pawn an tana harsatna siam kher kher hi a tulna a awm lo a, a tangkaina pakhat mah a awm lo a, kan chungah a lo la let ve thei vek a ni. Kan thil tih ang bawk hi kan chungah a lo let leh se a duh lo tur ber kan ni tih hi kan inhriat thar a ngai. Mi chunga mi mi in kan chunga an ti an tih atana kan duh ang bawk hi mi chungah pawh ti tur kan ni tih a nih thin kha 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 hre kar ila thil to tham Pawisa tam tham taka lei ngai a ni a, neih thing lung lungkhawnga kan lei deuh vek a nih a rinawm a, chuvangin hetiang lo intih chhiat sak a, lo intih hmelhem sak te, mi lirthei ding mai mai lai lo zai thle ringawt te, lo tai ran sak ringawt te, lo nam thluk ringawt te, heng hi chu chin a hun tawh lo khawp mai, kan khawvel a changkang tawh. Changkang lo hnam mawl anga khawsak hi sim a hun tawh tak zet zet a ni. Chu chu vawiinah hian kha thil ka rawn hmuh khan ka rawn sawi chhuak duh a, thil pahnih a that leh thatna loh angin ka han rawn sawi chhuak a nih chu. In ngaihdan a ni ve kher em ka hre lova, in ngaihdan te comment lamah in rawn sawi ve leh liam liam dawn a nia. Engpawh ni se, tuna tan chuan khati zawng kha ni phawt rawh se.